kan movie an tur hi California Christmas ti niin he movie tira hian tlangwal hmeltha thak chung ko ho sa taka lian Joseph aron lang tin anu hian hotel changkang tak tak nein aro chun vek tur chu nia ni khat chu nula hmeltha tak nen chuan dunin mahse Joseph tan chuan chung thil ta chu athil ti than thina ni wangin aning wat zela achan po meiche sang sanga kop lor thin wang chu nia party te azo nu chuan office lama kalin chuta chuan a personal assistant Leo aron lang an pahni chuan an company thil poimo soiturin anu an vapana anu chuan thingtlang kho pakhata lo nei tu chungko ta chu sum tam tak pe kanin tiam nu poa an ram hral na phal tlat lo wang chuan lo nei tu fanu te dor tur le min turin Joseph chukal turin atia shalan phal lo chan chu an seilen na hmun le apa damlaya alo chetlat na thina ni wang chu niin atir chuan Joseph chuan anu thu choi chu han hnial zet ma se anu in directora a hlang kai tur thu hril chuan apum ve mei ta atu kaloni chuan thingtlang lampan tur chuan Joseph le Leo ta chu an chuak tangal California thingtlang chungchang te soin a hmun chu an vathleng ta Joseph pona min thei ngei nan a coat suit man to tak ta chu phelin thingtlang in cheidanin a in cheya chu thingtlang nula po chu a hmel thatna le a pian te chuan hip tumin hunrei taka man lo tur thu te asoi chu thingtlang nula te fama vathlen chuan chu nula chuan bong no nei tur chu alo boi pui me ka chuti Josephin a endeu tak tak lai chuan me chano pangron kalin hana ania ani chu bucket tuilo keng turin ashila Joseph pon khai ve mein an lam chu vapan an huana na thoka in hlo turamo an loti anni chuan puivat tura shilin ani po chuna pui ve meya Joseph chuan chu lo nei tu fanu a hming keli chu duom tiru hlein chuti alati ngai lo bong no nei tura han pot vel ta chu en thangam lo chung chuan pot vein no duom takaron nei ta chumi nu chuan Josephin akal chan dik taka soidon lai tak chuan keli chuan meni ti na kawa achan po meni chu an huana na thok tur a an bia kalonia ma se a mel an na mulo Joseph pon ngai tu na thar nein meni anga chu adu an ril ro min vat thei po a in ring hle tlang nel taka anin biak nu chuan an ha tho tur lamte panin keli po chuan a na tur ven ta chu a ko muwa na tho chunga na tur ani thu te asoi keli chuan in siam fel tur te a tin a kalsana chumi nu chuan Joseph chuan assistant Leo chu phone in meni anga a in thup phri du thu te meni dik tak chu zong chuaka poisa pe a lo tham lungoi turin atia Leo po chuan bazara meni dik tak chu vamuin poisan pe ka chuan lungoi tur le an thil ti turan ti fel ma chu keli te in lama veinlan mi lo tura shilin poisa ber nei don ta ka chuan ani po chuan pomin Leo chu in luat tur thingtlang keli te in nei te a chuna zon mu saka chuti lai mek chuan keli anau hana le anu te ron langin alandan chuan apa farm and call tu ber hi car accident wangin aboral towa chu wang chuan an farm chu keli hian en kol berin tin bar pakhata chuan a thok tel bok an sum nei ang te chu anu kan sarin en tirnan an hmangral deuh vek zela chu mai baka apa damlai khan leiba tam tak nu chia sakin chu keli chuan rulin a thok rim ema chung thil te wang chuan beng lama tang anin le an ram lak sak turin vauna ten don renga wang chuan anu phei chuan anin len ram chu hral mei turin ati mahse keli chuan apa damlaya asul nu te ni wang chuan hral mei chu phal bik lo chumi hnuwa beng lama tang warning dong le in anu na mu a hlo ema wang chuan a thuk ruwata atan chuan anin le an farm chu a hlu em si chumi hnu chuan keli thian thatak pakhat akom ngai em corner aron lang ani chu an chung ko din mun zong hre chiang tu ania chu wang chuan a ngai sak ve em chuti lai mek chuan Joseph pon Leo le meni te chu vamuin anin kom ho tin Leo chu anuina alo khol ani chuan no la zel tur le hun rei vak lo pe tur te a shilin an tuma hlo tlin ngei theinan a thei to pa chu tur thu te asoya tin meni a hne na lo nei te tho dan le thil poimo zong shil tura tin meni chuan hotel room nuam tak le poisa pek bel le phutin an rem ti chuan a hrilta a atu ka tang chuan farm lama chuan Joseph pon na thok ve tanin bong hu te sor turin an hril chuti mek lai chuan Leo le meni te chu nuaman lo chen na sa hle chuta meni chu biain a chan po bong hu te tui a sor thiam lo wang chu nia
ati dan turte a hrilh mek lai chuan Kelly nau hanaron lang thutin mahse an tong chu hreman lo Joseph chu an man chu lo chu wang chuan film khur lein hanaina abiak boy mulmul lai chuan Kelly chu ron kalin anau chu Joseph na thok lai lo ti boy lo tura hrilin an kalta zana lo ni chuan Kelly chuan bucket chu enin bong nuta tui alo sor manglo ani ti a hriat chuan azana zanin Joseph lam chu avapana athil ti zo lo chu ti zo tura hrilin chumi zan chuan Joseph chuan remchanga la ka tum hle in nei taka anom lai chuan Kelly na du lo remchanga lain abuai chante a han zot Kelly chuan chhun le zana tho thu le apana thi santak an farm chu atana hlut ziate asoi Joseph pon chu tiang taka mecha tumru le teima taka ni wang chuan aril ruina ngai tu aneu nawa chu zan chuan Kelly chuan a thian nu hne na anu in therapy sang te lama se thatlama pan theilo wang chuan aril ru ha hlea chuti mek lai chuan Joseph po bara chuan ron kalin kara lo hak tura ti te pahni leo le menian ron lut ve hlul tlema Joseph chu an man chu tir lo chau ania achan po corner kharon langin meni te thian du nan chu nu chuan Joseph chu ati ti pui chumi nu chuan corner rui deuh chuan Kelly chu vanain adu vak lo chung avak khoi vel nu chuan Joseph chuan run chanin an pahni chuan anin sual boy pha ngeka mahse re an rial main Kelly chuan top tura tin chuak turin na tia atuk zinga chuan Kelly chuan apa bike chu Joseph mu tirin car accident a athi thu te a hrila anin biak mek lai chuan hana chuan cho ei tura kovin ti chuan cho ei turin Joseph po a ko ve anu nen po in mel hriat tir ngala an chung ko chungchang te a hriat chian hnu phei chuan Joseph chu tei mataka ana tho te thok ve zelin nuam po ati so to hle ni khat chu anu hnen atang mahse sadong anu chuan Kelly chu signature sign tir wat tura hrilin ati wat theilo ni chuan ama nge ya ron kal tur thu a hrila ama nge inan hral wat theinan Kelly chu ron mu tum thu te asoi zan khat chu Joseph le Leo te in muin Joseph chuan Kelly te chung ko har sat na to te soin mangai tak le duat taka anen kolan farm chu annin sum siam nana le sakan tum phet chu in thiam lovin Kelly te chung ko chunga aril ru nem to hlea Leo thung chuan tu ma mai za lawa athin lung ang taka thil ti tur chuan a hril meni thung chuan zu in thei zia thu te arui thei lo thu te alo soi ve bok atu ka lo thlen chuan Kelly chuan apu grab huan hluya chuan kalpuin tin apu in friends atanga grab chia hon thu le awain siam tui em wang chu na pa in lon tam tak lain wain lama sum do na chu bultana tum tia soin mahse hlo tling lovin ala thi san zui tina soibok chu chuan leiba tam tak nu chein anu lo kan sar zui ve bok sia company pakhatin sum tam tak senga leisakan tum chu adu lo achan chu alo chor chhona le anun man na chu kalsana du lo uwangani teimataka atho chuan ala rul ve mei theite aringa chung thu Kelly in Joseph bula soi chu ain thiam lo na azolin Kelly nuna har satna siam bel tu mei ni na in ngaya alo du ve deuh to bok nen nem theina nia ngain han photum mahse Kelly chuan chu tianga thil thleng tut tut chu aduk bik lo chumi hnu chuan Joseph chuan Leo phone in Kelly hne na akal chan dik tak chu ain puan tur thu hril ti chuan Kelly bula chuan kalin mahse Kelly na kalsan me ang ti a hlo em wang le Kelly ang mei chia ala ton ngai lo wang chuan alo du to em ani ti ain hriat chhuwa wang chuan hrin ngam lovin ani chu a fopa tin hanaron kalin anu zinga tanga ala tho chhuwa mi alo wang chuan kovin lai deuh tak chung chuan kalangai to wangin an kalta tin Kelly nu chu ni kho hrelowa lo omin alo chaw hle nia man mo takin hospital laman pan ngal ti chuan Kelly nu po treatment sang te an nei zo to nu chuan chuak ve thein Kelly chuan anuril ruha hlawin theito pa chu tur thu te a umpui reng tur thu te hrilin mahse anu chu aril ru chuan damle be seina anei lo chutian in biak mek hlan chuan Joseph chuan apa bike chia kha lo siam that sakin Kelly chu zanlama thona bara chuan a hruaya Kelly dora alu zo fel nu chuan anram leina tur agreement anuna pek chu Kelly ril runat a hlo wang chuan pothlerin chuti mek lai chuan Leo po Joseph nu in aron call ama nge in Kelly chu agreement paper sign tir tura aron kal tur thu thrit chuan man mo taka zong turin an chuak tangal baran wa thlen chuan Joseph chu alo chuak to niin
let le mai an tum mahse anu na ron khol Joseph nu le Leo te in belai chu an hnunga tang arukin Connor chuan alo ngaithla chutia Joseph ni na diktak Connor in a hriat chhuata kha chuan an chungchang an ziana article chu download in Kelly avathon ngal Kelly pon zinga mu chuan Connor in Joseph chu rintlak ani lo thu le do ta hril thu te lo soya tin Joseph anu po aron thleng zui vele ngal Kelly le achung te ho hne na chuan amma ain an offer po asan to thu te an ba mei ba ka anu in an kol tur puisa an nei tel tur thu te a hril chuan anu in pom mei turin ati ma se ani chuan du lovina top thlenga anin le an farm chu hum hima du thu soi ani berina phaltak silawa chuan Joseph nu po akir le ta zo tin Joseph chuan Kelly bula in soifi tum ma se Kelly ril ruti nat na le do talo hril to wang chuan ring zo lovin kalsan turin ati Joseph pon ngai dam dilin amangai thu hril ma se Kelly na rin zo to lo wang chuan kalatum ta abung ruate athiar lai chuan meni hne na Kellyn apu wain tui tak mei chu in chin turin Leone na pe anni po chuan a tui dan chu adang lambik zia hria in Joseph chuan wain zor tu te hne na kengin atui dan adang lambik em wang chuan anni pon an zor chu adu thun hrila chumi nu chuan Joseph chuan an na tho zo lo te thok zo tura kalin Kelly hne na chuan apu wain siam chu leidu tu company mu thu te hrilin atu ka chuan company te po chu anon kal vele tangal an thil ti dan te en kualin anwain tui em wang chuan Kelly chu contract sign puin sum tam taka hlo chuak ta kum tam tak tho ho na tur contract te chu azia puya Kelly ponanu chu hril ve ngal watin chutia kum tam tak rethei taka alo tho thin naram chuan atopa hlok na tel tir ve tur chu an lom hle thate lo vein Christmas party anei na hmun tura chuan an kal arim lo lutukin July hmuna chuan Joseph alom Joseph chuan a hne na ngai dam dilin a hmangai thu te a hril Kelly pona ma wanga lotlin na chu neyani thu te hrilin atopa chuan ani na ang takin ngai dam ton na nen anin kis nu chuan lim takin nanom ta ani he movie hian kan hmangai tak tak te thil ngai hlua kan von him thlat chuan har sa thin hle ma se topa limna min pedon ani ti an tir Can anybody out there hear me?